thil dang dai le mak tak tak mi hrang hrang ten an ton an chin chia te ka ron lor khawm le den dawna thu pui ka vu vek kher dawn lawa ngai thlak dan i lo thiam dawn nia kha zan kho har kha ziak tu tuai sial pa voi kha chu ka thian pa lala lal tha sang ania nen zan len de nga ulong tuam kan ril ru ka ro kan rel tu na kan tum na lui le hun te kan soi dun luama ti chuan kan lo tum lok ang ngei chuan zan khat lek ria tumin mat lui pan chuan kan chon hnu chhuah dun ta ani mat lui ti hi mual thuam tong ania du lian tong chuan tuidam emo luidam ti na ani khua chu tha in boruak a veng tha hle a kan tum hun po chu fu kan ti hle ani kan hlim dun hle a ti chuan chonu akal kan ni boka dar thum vela kan tum hun chu kan thleng ta a mi nul bu ka ria tumin kan in ngat zui ta ngal boka engkim in ring sa kan ni boka ti tur kan nei lo hle a bu ka chuan kan tluzal mai maya zan ria me tur chu man kan tum tho na in alam ma deuh kan ti a rei tok fang kan chol hnu chuan len nen chuan lui lam kan pan ta ani kan be sei ai de in ngate an lo om phian maya zan lama po kan hlo tlin ngai kan ring hle a kan phur dun hle ani kar lawa kan pahni ei khop tur lek chu kan man tamaya du tokin zan lama chhun zom le turin kan buk lama kan kir san le taria zan ria te kan in bol zo chuan in mak phua dun tumin cho chu kan kil zui ngal deuh maya lui te sangha tui kha fek fok nen chuan cho chu puar takin kan eya ti chuan kan zan kalna tur tan chuan kan in buat sei zui ta a lalpon va chuak chuan riak ve dang an omarin lo thu te chim thlang kil topa kola det zor thu te chu aron soi lut luama thing pui te kan han lum le ria chuti lai chuan ruwa mal tlar phur ri ni om tak kan hreta a kan oi lo hle a ni chin lok po khan khuwa thiang em a kol topa de zok kha aron thlen manarin om der si lo ma sele ari phur chu asur tran ta kar lawa na men lo khopatamin ruwa chu asur ta buan maya apoi kan ti viau na a ti vak ngai na om chuang der si lawa ruwa la chuan banzai reng a rel du lawa fiam thu in lal hne na chuan dar som pakhat vela po hian abang don to ang a hi kan lati chau mainga kan ti a kan nui du na ti chuan kan tum bera ati thei tak si lawa chuan dar ko vela mut na kan siama kan muta daya chuti lai vel po chuan ruwa chu ala sur tam hle ani mut muna chuan kan tonga bati po kan chem hlum du lawa kan mu hil thei dun lok lawa akha tokin meizial chu kanin tan chok deuh sek maya chutianga kan om nek chuan dar som pakhat po chu rita der maya ti ang tak takin ruwa la chu ala sur reng maya amma ai ma chuan a tam to zok le ngala a riak hian a rimua mu ringot mai ani ruwa sur rimua mu mai le boruak vat deuh ri chuan min lo oi mu hilan te che kang chu ka han har le meu chuan kan om na chu lo thim em to maya kan bati chit kha lalana chem hlum ani chu ka ring maya ani la chu a hnar suk maya zan re taka chuan a beng cheng thei lek ani zan chu a re thiap maya pon lama dai far ri fep ta chu thom om chun an ni maya lei rik le zan sa ram tak nial po ria tur a om lawa a re duk mai chuan ngai te po ati thalo rum thei ani ka phone sana chu ka han en thuaya dar khat le achan velo ri trep to maya ka lo ching rei ve zat mai ti ka ria ka muna chuan ka han thu chuaka ka meital bom chu ka ban zui ngala chuti lai chuan a kha tokin kol chu ala phedeu zor renga meizial ka han ran kai don che tia chuan kol aron phele zuaya a eng var pup ni hian ka ria chu ta le a enga chuan kan munna ep che kong khara chuan tu emoding rengan om tlat ni in kamit sir chuan a hmuhman zuau maya chu ringot chuan mak deuh main min ti hlau ta riau maya ka tri rur ta hru maya ni ka thil hmu chu a dik chi am ti kol phe enga en chian le tum chuan minute nga vel chu ka thir le a voili nga vel chu ka hmu le ani adin na ngaya chuan a ding renga in maton hian kanin en reng ni main ka ria nuam lo chu ka ti ta riau maya lala chu kai har tumin ka han kawa
a har thei tak mai si lawa chuan kan soi deuh nak naka ma se mak tak main la la chu har thei ta reng reng lo maya angai na hrelo taka ka phone kan en chule lala chuan mit pual vek hian min lo mel ru mai ka hmu thut chuan ka rak tawak maya chuta lala po chu a om pa ngai omin engma hrelo ni om takin aron har le ta a thil om zia chu min zot le ta hu zoka ka thil ton chu ka mit vai le ka hmu sual mai mai nge ni ang ka hresang thei lo lala hne na chuan ka mu mang vel mai lo mole ti in zalo deuh chuan ka nui hul hak maya ka thil hmu le hriat chu ka hril mai tu lowa mu thil le po ka du to lo bur mai ni chuan lam le engemaw rem chang zong chop zelin tlai var pui chu ka tum rutaran maya ti chuan ka tum ruk ang nge in mu hil le tami lo chuan huwa chu kan var pui ta thak mai ni engma la kha hreve mang si lawa aruk ta khan min lo ning ruviau mai thei ani ma taka chuan kan hon du le taringot maya tum danga kan tum thale don nia kan tia ma se helai mun kher hi chu ka wathlang to don lo tak em ka tiril runau nawa anuwa ka thil ton ka sei chuan pudo se ka thla ni chu an ti maya kan riana nul nei tupa thin kha ania makka ti hle ani he kan pu hi kan venga chunga mi po ani lawa parol ma ni chaw omani nge a adam thatlai po a nula riak reng thin pathian ni po ho chuak ngai zen lawa omchil deuh chot ang chi kha ani ome an han soi ta ka chuan ama chu ka hreta hle a ka hmel hriat ti na ni lovin mani loka abuk chunga ruang an char kha alo ni renga aruang mutna chuata ngei mai chuan kan lo riak chu ni in ka ngai tu zong po hian kala tim sung thei hialani khami jana thil thleng mol kha ziak tu valpuya lio chong thu tun rum chu keima ton nge kan tar lang ve ange kum tamaliam ve ta tlangwal kan hre chho ve to a kan thian nu pakhat chu accident awanga Aizawl civil hospital a thlakhat zeta om hnu in an in lama ain en kol chhun zoma zan khat chu dam lo tlo in ka thian pa nen kan lenga ruwa sura wangin min dang rei hle a thu thlenga kan lo mu hil man nge zan lai dar khat ari tep to a ka har zok mai ho turin kein buat saya kan dam lo kan te chung kwa chuan riak mai ra u atlai to an ti a dam lo ngei po chuan zinga in ho mai don nia min tina a tlangwal ve lem len na aria chu kan tlom nga ya kan ho ve ta nga la ruwa han fel vek to a thla a eng hle mai le nga la ka thian pa chuan an in peng a thleng thuaya ka ho na tur hi a hla dewa man mo ang reng takin ka kala ngoi renga ka kal lai chuan ui bau thomin min ti phuzok mai ka hma loka chuan ui pakhat hi mu nei ti hriat takin a bau lau lawa a thian ten an ron pui bom ve zela thla a en em awangin ui po chu an lang chiang hle kong sira dingin ui bau luai na lam chu ka va hoi pheya kong atanga lungvom phak vel zong tra kung thlan mual peng chak chia chuan thildum ren run sang zet mai hi alo uaya azara chuan a uai thazela ka che son ngam to lo ngoi rengin ka thlir kar maya ui chuan an hnai lutuk ngam lo mihring ni se fit som vela sang an ni hia lang atu ka zong tra zar en le a kan chu danin azar niam beratang chuan leya afar thazul zula thlan mual lama chuan a liam thata a ui ngam pa zual chuan an bau zuina a an thawma re zui ve ta a ka thil hmu hi dam lo ka tlaw na le kan in inkar lai li vel takania ka kir le ang nge kan in lam ka panang kein ti huai sena kong sir dewa thom dim thei ang berin ka kala thlan mual peng lan phak lo na atang chuan kan in lam panin thom dim em si in kan tlan ta ani kha thlop chungin in ka thlenga atuk zinga ka chung te ka hrila zong tra omna chuan ka han kal le ngata zong tra zar in hlatlam kan te vel chuan kha thil kha awasang te lul em ramsa ni thein kan hrelo ma se mi in soi war le doi zep min ti ang ti ka hlawa wangin min zo po hian anep thei ang berin ka soi thin ani eng tak chu ni ang mo
voi kha chu central ruai me football tournament a kan tel ve a game kan nei ve a practice nan playground na hnaya wangin department pakhat lecturer hall a kan riak khawma zandar riata kan riana chuan kim vek tur ani he hall hian hnung le thlang lama step in a kalpo theya a kot zol chu motor a lut thei a kot ko panga sang hle a lon mai chi ani lo in au phak mai a quarter om nual pokani daria ta retrep to a then chu quarter veranda kan oma a then chu step a le a kot lama hall lam panin an kal meka thok le khata hall tuk ver chu ke ta chuai maya hall tuk ver khar som chuang zet chu ain dotin voke chuai ila a ang berang misuale mazurui thil ti emo ani ringin kan tlan hnaya kan hual ta thap mai hall a hian thleng kan la om lo wangin a chhung chu a eng lova a compound vel ero street light a eng thung kan hual hnai viau po chuan dar thlalang ke ri ala om phau tho rei vak lo hnuah chuan a re ta a re fel hnu chuan in ring em in a thenan luta electric an han on thut mai chu dar thlalang pakhat ma ke a om lo kan in en he ho a hril hai thlak le ling phian khami zan kha chu mutui har ngot mai tu khoi tak chun yang mo kan class kal hi sarkar department pakhat training staff bus sa kan chuang ve thina kan omna le veng then omin kara hian mandewa bus accident a thi po an om nual chumin hnuwa po a hmun ngaia chuan accident a om le zau thin tu khat chu bus sa seat full baka ding om nual in kan khat ang reng hle a kan hmalok kong koya chuan bus a ron tlan thla a kan bus driver chuan side na ol sam ti in hladeu hleka lo side a bus kong koya ron tlan thla chu a ron lang thei ta reng lo maya kong koi lang lo laia chuan a chhia ni kan ring hlom hial driver chuan avarei ve thi pa in malam panin min tlan pui le ta pawa bus lo tlan thla kan hmu na kan thlen thleng chuan eng bus ma kan tok ta lo reng driver mit vai ti donila mu ve kan om nual boxi a mana helai hmuna hian bus a accident to ti vel chu kan soi zui na satamai kha bus lo tlan thla kha boruak a tham ral ani nge yang keima ni ton nge jiak tu pakmoya ma pui chat chuak april sang ni le som panga damdoi ina ko ma wangin kan nu te chu kan nu te ina an om pheya ka chuan hnu po in thakhat don chu kan la omang zan khat chu kanam nen kan bike ve garage sa da lut turing kan chuka kan lut le chu tu ma po mu hilan la om lo tv an la en thap maya kong khar kan pen lut che chu ceiling fan hi a full in a ron vir ta pup maya kan hrila hai hlom ngei mai kan in zot kuala tu man ko nan ti box hi lova he in ve ka hian ka dam do in om lain kan nu hian parda phena mi ding om tla thian a hria a atuk chomin ron petur kha na soya chuan dam doi in tanga ka chu ani po hian kan nu chu ain suwa kei chu bathroom bul khuma kamuzal mai maya kan nu bathroom a alut ka hmureng light switch sakhoi mi alo ma se bathroom light kha ron eng ringot maya makhop mai chuan a hnu minute som vela hian ka fa pa wak thei to lakal thiam che lo hi anu bathroom a in su zongin kanu te room lama awawak pheya kanu te room hi bathroom kong khar ding lam chia hian a oma kong khar pa ngai vu alwin parda kan zar topa kong khar po hi kalak thlak chan chu engemaw thuda ti inani ka fa pa wawak lut chu aron hlau kher mai khatiang ema hlo nei kha kala hrelo a hma po in awak lut fo si a ka thin rim kher mai chuan bedroom a chuan enge a hmu min hril tura pom lu po adu to lawa ka thin rim chuan ka valu ta ka va chau tawak maya ma se engma chu ka chau chuak lem lawa hemitlai hian kanu te ko hranami piang thar thazet in tong trai na aron manga are ta ani tin dam doi ina ko om lain kan nu in min ria pui zan po in kanu nen light anin off chok zan khuat thakani ome hey in hi amak ve ngot mai keima ni ina kan ho hnu po hian
kanau te computer hi shut down thlap po hi amain aronin ona hla te hi aronin play ngot zel laron in play thin la chu computer ah hian ala om mi lo zui in nei tu te po kan hrila an ni point engemaw chu a awm ni in kan hria an ti ve ringot ani march sang ni le som paruk keimah ni in ve thung zanlai pel hreta hian cigarette ka zuk duwa wangin pawna ka thua kan nu ero bathroom a awma kan nu la hi amuto a pon ka chu ma hian thingpui fethlit na hi gas stove chunga a awma kei chuan kan da na thina chuan da in ka kal le thlap kha ania chutia pon a zial ka zuk san chu exhaust fan hi aronin on le ringot maya kan nu la hi lo tho le in thingpui lumemo ka tia ka valut chu tu ma chauka an lo om lowa fan chu ka ofa mai phi ka tum chu thingpui fethlit na chu angai chi gas stove chunga alo om le ringot ani chu chuan ka thawa min man chiang hle ka khur ruder dera ma se kan nu tan thamwan pui om thei ang ber turin ka hlau lo der rama makka ti ve khop mai mani chawalui kal kasim ziak tu lal buai awan chong thingtlang apiang le seilian kania kan tlei rol chu hlim kum som paruk vel kan ni lai chuan ka kajin rama kanu u fapa nen hian lui kal kan ching hle a rama hi apa in lui a hruai nguna lenden po thiam hle tui hleu thiam takani bok zan hi vel riakin tui riala kan kal fo thina ma se chungten an phalwa wangin aru ka chu angai thina ni voi khat chu zir top ni school chomma ban vela lui kal turin kan in siama bu fai no ni ve kan aka mutbu le champui nen tui rial chu kan pana tui rial chu dar kar khat chuang hreta kan thlenga kan ria na thin bu kan pan lai chuan thu ho te a ramanen chuan kan in hniala rol thar thaza thisen lum lai ani boka kan buaina so sang thuta in sual kan tum tamaya kan in tin oi hnu chuan kan in chalrem le no a ani lui hnar lam apananga kein lui mong lam ti in thun don mi lovin kan in thathen top mai ani kan ria buk thin hi mi thla mania atlabal to lutuka achunga lu tur po in pui zelangai chu wangin ma ni chawaria thei ani lawa ti chuan lui mong lam chu ka pan tangar ngara len ka nei velo wangin thamang suar an ti laia cheng kol chhit karel ruwa chuan a oma ka thin rim e ma wang chuan ka kal tau sok mai reife ka kal hnuah chuan khuat lai chakin ni chu aliam chakhle ni in ka hria ka tumlai ber po thleng lovin ri abu ka sual tar ngota chang el le mawin bu ka sa a tumbu ka baya ka thin rima re to a ka thil ti sual ka hra chuak ta ram wachal ka nilawa ma ni chawa ka ri avoi khat na turani ka thlen chin po ka hrelawa ram chin chang hriat lo chu thusan ni se ka om na lai chu kan veng pa pakhat bomvom suala wanga thi na le a thla an hmu fo na hmun bor vel ni tlatin ka hrale ngala tuiti lo tak chunga zan ria ka fak zo chuan mei cher tur ka siama khuwa chu athim zui tamaya chengkol chu ka chhit zui ta a karin ain alo tama ke zili vel zet kaman hnu chuan buk kapana avot ka ti hle ka in ti hula kamu ngala chuti lai chuan alom ka thei hil thei to lo tur thil chu ka ton ni ka ria na hi luya tanga fit som ni vel le ka ni in buk chung hi mal te chen le ka sang ania chang el na le mau na a khu ve ka ni zan kho thim vek hnuaya chuan luimong lam chu lo eng tenga mihring lo chho thawm ri ani lui kal dang du thaw deuh te an ni ka ringa a tui dai rik te chu ka hre thei alo hnai zela a mei cher enga chuan a hmel chu ka va hmuta ka rei ramangei chu lo ni in ama ka ti ngei mai ani chu lui hnar lam panin a kal dai sia baka helaya ka thlen hnuah tu ma kala hmulo hrim ka mur sung thei nia ka pia lok dai dul lia chuan len chu adenga a toiti perpon kabul hnai lok te chu a fu sak thei ani ka unau pa rama ni lo ti chu ka hra chiang hle ani chu khi ta a om dai mi hring ani ka ring thei lo min ron hmu pal ka hlo em awang chuan ka che thangam talawa khur chungin thawm nei lo thei ang berin chem ka bana
lo nein min zem khat tlat ani ber mai ani chu zoi mong in lui nar lama chuan a chawa a ria zoi tial tiala thawm pawh ka hra zui ta lo mak tak mai chu ran nung hram thawm zawng zawng a re vek tih ka hra chuak ka hlo em awangin ka meng kara a lo let le ka hlau eng tik lai nge ka hmu thil ka hrelo ka har chuan ni a lo chuak to ani man mo em in ka in siama lui nar lam chu ka pan ding ngar ngara a hmania ramanena kanin thenna chhak loka chuan mihring tong rinak nak ka hria a ka lawm zia chu buk lo om chu ka han thlen chuan paita thing zai ho an lo ni a an choi bang chu ka ei ve ngal an soi dan chuan ramakha ni zana an buka lo riak ve a zan len adeng fu hle a ke zinga lai a hon baka tuk ina po an hme a zing choi khama man mo takina ho ani ome asang man sa po chu ka ei ve nual nge nge ani ole heti chuna hian rek bung le ri phot maila tun lai chu thlashang ho po an re riau maya thu thar ka nei vak thei lo ani thlashang ho hian cholan la vek nge muni an hlo la thei lo an nuar ta mai jok ti po hi ngai tu tham takani eng po ni se angai no ma piang chu kan vom lu zel mai niang chu kalau kir le thuayang